Mahni kha kan hman lo tan ta tlat mai ni. Har ta huat em deuh kha maw? Mahse Lalpan kha kha lo rem ti hauh lo kha a. Tichuan chawhmeh in ka kal tir duh lo, kawng ah an chau ang, a hla ropui si hei thla leh ni sen sen huai a leh nghal a ti ni ber mai. Tah chuan ei tur englo nei in awm em? E sangha! Sangha tlem te leh chhangper pasarih umm a va tlem em em ve mawle, chung te chu mi pakhat ei pawh a ni dawn em mi? A in haw tho tho ngai nih chu khua va kal ula ei tur va lei deuh a ni lo an kha tu te ka te ring emaw ei tur va order deuh a tunlai chu ni se kan ti mai thei ni mahse Lal Isua engtin nge tih tlem mahse rawn la teh u a rawn la ta Lal Isua kutah chuan a lo thleng ta a tichuan Lal Isuan engtin nge tih tlem hle mahse lawmthu a sawi. Pathian fakin awm rawh se. Amen. A tlem em mai lawm thu sawi na tham a ni lo a ti a, a ti lo. Tlem hle, tlem hle mahse lawm thu a sawi tih lai ka chhiar nawn tluk tluk a. Tisa mi Kristian te chuan a lang lamah lawm awm a thlen loh chuan lawm thu sawi har an ti tlat a. Lawm thu sawina tham khawp thil a lo thlen loh chuan lawm thu sawi tur hian an infit lo. Mahse, thlarau mi Kristian te ve thung erawh chuan a lang lamah lawmna tur awm an in lang lo. Mahse, lang lo phena Lalpa malsawmna in chhiar seng tawh lo. Chumi hman chuan Lalpa hi harsatna karah pawh lo fak tawh thin a ni. Tlem mahse lawmthu a sawi tih hi ka van duh tak em. Unau deuh vawinia hian Engtinge Hebrai bung 30 changah khan engtinge kan hmuh kha? In thil neih chhun chungah te chuan lawm ro a ti a. He mi tumah pawhin an neih chhun chunga mipui 40 ei tur khan mipa patling ringawt pawh 40 tia patling nen lo chuan sing an chuan ka ring ka rin thu. A chin a chhan chu a chawheh zualpui khan rawn sawi niin ka hria. Patling hlir pawh ti khan maw? Hei a chawheh zualpui pawh mi 40 vel an nia, nu nau chawi lei thei lo nen phei chuan in chhing chuang an nia. Chu mai tura sangha tlem te leh chhangper pasarih chu eng tlem lutuk a silawm lutuk. Mahse tlem hle mahse neih chhunah khan lawmthu a sawi a. Tichuan lawmthu a sawi hman tlem te chu chung lam leh lo tipung ta a ni. Ka van duh em? Zaina vawitlai hi enge ka sawi duh chhan? In thil neih chhun chungah te chuan lawm bawk rawh u, Hebrai bu 30 changa enge i neih chhun? A ti zawng hian a Bible in a sawi tum a nia maw ni lo emaw kan sawi teh ang. Enge i neih chhun? Eng natna nge tunah khan i kawl? Lawm thu sawi rawh. An ti dawn teh ang. A har deuh mai thei sawi rawh. Mite chuan, Nang chuan natna chi khat chu lo mi i kawl. Mi chuan natna chi li chi nga te sin an kawl dam chhung a inawr damdawi te sin a inchhawp tawh. Chuvangin pakhat chauh i kawl kha lawm thu sawi rawh. Amen. Har i ti mai thei. Kei pawh naupan lai tana sai tika ka ni. Kum 15 16 vel ka nia, school ah board exam kan hmachhawn dawn te hian ka sai tika na lutuk hi tiang nen school ka kal a, min min fiam nasa thei em em mai a, tlangval putar naupan lai tanga putar min ti thin. Enga tinge tiang ti hlir hian ka kal in awih lo a. Thil kan siam a kan thut rei deuh te ka tho thei ngai lo, vawn chhan tur ka zawng ruai zel. Vanduai in ka inti thei khawp mai a, chhung ka hriat lovin mittui hi a tlak ta ve zel. Vawikhat pian mana hetiang kal ngil thei lo an awm reng reng mai pawh chu ka exam nak te mi hmethiam in min thut chilh tawh. Chutiang khawp chuan a hrem ve. Mahse hun an lo kal an lo kal a, ka pian tir a nu leh pa in a rawn bawl tur a min lo khalh fal ve na kha, min lo hlan na kha, Pathian in chumi lam hawi sawn a min lo khalh fal na, min lo hual chet na kan ti dawn nge? Amah tan Nazareth mi ni tur a min lo nem hmel a tan an natna hmangin khawvel a tlan thei lo turin Lalpan min lo chhinchhiar reng a ni. Amen. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. A tirah chuan lawmthu sawi a hneh thei lo, ka mittui hi tla thin. Ka thiante hlim tak an inkhel ka en hian vawikhat ball ka pek ve a, ka ke ka khai vawng vawng zel, an la thei lutuk helai. Mahse, nakinah chuan Pathian hnenah lawmthu ka sawi ta, mittui tla zawih zawih Lalpa ka van lawm em. Heti tak hian a ni maw khawvel lama infiamna lam ka tui a, khawvel lama ka kal hla min hetiang tak hian a ni maw kei tehlul i rawngbâwl tura min lo serhlan ve. Natna hmangin a tiang tak hian emaw min lo um zui a, min lo hmangaih e. Ka taksa hlim min pek tawrhna atan hian i khawngaihna hi a tawp e. Amen. I khawngaihna in he ka dam chhung nia ka chunga ka thlan loh thil lo thlir ka chhiar a tawng. Lalpa, lawmthu ka hrilh a che. He saitika min pek avang hian lawmthu ka hrilh a che ka ti. Chinah khan a mak a. A damna turin chutah chuan hmet dam thei awm an tia piang hi maw? Kan ban sela ka nuin beiseina sang tak nen ka pa ten min kalpui a kan kal zel khawl a tak takah kan kal kem lutuk. Mian ram haw laiin maw eh kei chu khawsik ten ka haw. Vawi khatah tihdam an tum a mian nem kun tak tak zel mai a. Hetah ten thlan hi far zawih zawih zel. Na chhawkna te khan ei leh rih min khawih zawk. Min an dampui kha kei chuan ka natpui haw zel a, Aizawl zawkin ka kal tawh lo ang ka ti, mahse ka nu ten kha ti reng reng chu hriawm a lo kal leh rawh an ti thin, ka kal leh thin a, mahse ka dam ngai lo. A tawpah Lalpa Saitika i rawngbawlna tur kawng a zawh tura min pek avang hian lawmthu ka hrilh a che kan ti chu a mak lutuk, ka Saitika hi lai nge a dam ka hre lo reng. Lawmthu sawi hman hi natna in a lo ngam lo, Pathian fakin rawh se. Chuvangin vawiin thleng ngei hian hei ka dam mek a, ka dam tawh lutuk a, hma chuan maw khawkar kawnga sumo kan chuang te, MST bus a kan chuang te a na thei lutuk ringawt mai. Ka chuang pui te ngei hmel tir vak vak chu sawi tikah in awm tawh in hria ang. I thil nei chhun chungah te chuan lawm rawh. I pasal i nupui kha tunah a la thar rih lo maithei. Mahse lawm rawh. Pathian hnenah Lalpa rawn bawl na tur min pek avangin lawmthu ka hrilh a che ti rawh. Ah, enge a daih rei loh e nia ti rawh. Sawi lo mai ang hei. Vawiinah kan nau pakhat rawn inkhawm ve pawh hi ka sawi zawng khanin he lo amen in ka hria. Lawm awm e. I pawian nu hi leadership nei tha deuh mai nia. Lawm rawh! Lalpa nupui leadership nei tha deuh hi pek avangin ka lawm e ti mai rawh. Amah chu ka sawi lo a tikhan enkual vel ula inhre mai ang. Kei pawh kan nui zuk leh huam ti miah lo a nia maw? Kan inneih atanga kum 13 ah piangthar chiah. Kei min nei lo ta se piangthar lo in thi mai thei si. Chuvangin piangthar lo nupui Lalpa min pek avangin lawmthu ka hrilh a che tih mai hi kan tih tur a ni. Tunah rih chuan a hrawn la hlawm deuh mai thei nupui pasal kha mahse lawm rawh u. Lalpan a la chhuak tho tho a. Lawmthu an sawi nan hmang mai teh. Hallelujah. Umm lawmthu sawi hi maw? Mi hnehna tha tak in a chung chung lam kar chetna tha tak a ni. Awle, a rei lutuk dawn e. Fasual i nei em? Lawmthu sawi rawh. Engati nge mite chuan fasual pathum pali te sin an nei? Nang pakhat chauh nei maw? Pathian hnenah lawmthu sawi rawh. Lalpa chapo thei lo leh min hmuh hniamna atan leh chawl lova tawngtai in thlah dah thei miah lova min siamna tur atana heng min pek avangin leh mi dinhmun hriatthiamna atan min pe ka lawm e ti rawh. Lalpan in thil neih chhun chungah te chuan lawm rawh a ti a lo. Thil neih chhun kha cheng sawm lam, cheng sawm pawh ni rawh se, lawm thu sawi lam aw a mak lutuk. Lo pung hluai zel mai ni le. A tawpna danah chuan lo hrethiam ula, inchena kan chhiar kha. Hlobet chunga thu turin mipuite chu thu a pe a, mipui sa ber kha. Hemi tumah hian hei chhiar vang deuh bung 15 chang 13 ah hian Mathaia Isua'n chu chu a hriatin chuta tah chu lawngin thlaler hmunah a kal hrang ta a ti a. Kan tukinah kan nu khumah ka hrilh a, en teh helai hian chhiar ve teh. Chuta ta chu lawngin thlaler hmunah a kal tu nge maw thlalerah lawng a kal mai le? A va mak tak ve ti a, mahse ziak dang han chhiar ila lo chiang a. Galili dil khu a kam hotel Bali hotel ah te khuan kan zuk riak ve tawh a Pathian zar ah Galili dil kam khu thlaler tih han thlaler vek a ni kha tlang tah chuan a lo ni a kha Galili dil ah khan lawng in a kal a a chhak thlaler ah khan a lo kal a ni reng a chu chu mipui in an hria hetah kein an nih chuan an hel ve thung a Isua awmna ramah khan an kal ve ta a a kal tawh chuan min hria ang a. Vawksa leh rual an luh vekna, an thih vekna pawh kha Galili tho hu ni tih hi a chiang em em a ni. Bible ah sawi lo mahse a bak luhna tur dil awm lo. Chuvangin khalai te kha kan sawi lawk tawh a. Tichuan thlalera mipui te chuan an hriat ve leh khua atang te chuan ke kalin an zui ta. Tichuan in dam lo te a lo ti dam. He thlaler hmun a ni. He thlaler hmunah ei tur awm lo. Chuvang chuan engtin nge ni ang, hei rilṭam a mum reng hi ka hmu thei lo, a ti ta a nih chu. A va ropui em? Isua zuitute hian an hrehawmna pawisa lovin leh theihnghilh thatin an rilṭam pawh hre chang lovin Lal Isua thu chiah hi an tlaina a lo nia. Ka duh thin maw aw. Tah chuan Lal Isua'n ei tur eng ilo nei nawm em? Sangha pahnih leh chhangper panga an tin rawn theh chhuak a. E, a tlem ve. Mipui sanga ei tur atan chuan tlem deuh mah mah lo maw? Hemi tungah pawh hian hei Bible in chhiar deuh patling hlir pawh sanga nia. Hei vawiin ka inkhawm hi nu ho in tam zawk a, engati nge phur zawk nu ho leh naupang hi a chhiar tel duh thei lo Bible hian a that chhe zawk patling patling hlir pawh i ti zel mai a chuvang chuan Bible an lehlin leh hun chu nu ho hlir pawh ti tawh zawk se tha. Nakin a lo sawi tawh ila tha em le. Tah chuan engtin nge tih rawn la ro le a rawn la ta. Changper panga leh sangha pahnih chu tlem e an kham dawn in mi keini chu ni la kan ti em em kan tui lo ngawt ang. Mahse rawn la ta a Bible engtin nge kan van lam en in mal a sawm a. Pathian fakin awm rawh se. Sangha leh changper en chuan maw tawngtai a tui awm thlawt lo a tlem lutuk. A eitu tur nen han khai khin ila a tui awm lo, a phur awm lo. Mahse, a tlem lam, a sit awm lam en lo chuan a tipung theitu tur van lam enin mal a sawm Hallelujah! Tichuan a en lo lam chu a lo pung ta zawk a ni. Vawinia hian unautu ka ngaihtuah thin a, kan fasual te lam han en hian chuanin maw man tawngtai tak takin a chawhmeh tawngtai ten min run lui ta maw tih mai tur ten a chang chuan a awm a. Anmahni lam en chuan tawngtai a tui awm lo chuan a van tam e. Nimahse, anmahni ni lovin a ti piang thar theitu Lalpa lam en hian kan en lo lam hi Lalpan a lo ti danglam thin a ni. Hallelujah. Mahni natna lam en chuan tawngtai leh lawmthu sawi hi a tui awm thlawt lo, a phur awm lo, a theih lo. Mahse, a na lo lam a ti dam theitu van lam enin kan natna chungah te lawmthu an sawi la, han tawngtai la. Natna hi kan hriat loh hlan hian an lo tlawm rawk rawk mai a ni. Hallelujah! Chu chu Pathianin ka nunah hian a tak hian mi hi a tem tir chiang khawp maw? Ti daih daih Joyce Meyer kha a naupan laia a khawih chhetu a pa kha a hre reng. Hmangaih har ti khawp mai. Kira chuan rawng a bawr fe nu ah Joyce Meyer i pasal Dave-a chuan Thiani, Pathian thu ka hnenah lo thleng a, eng thu nge lo thleng chu? I pa hi in tha deuh sak sak ngai. A teu ul lo. Tute emaw dang tak a teu lo. A teu lo mai. Ka naupan lai min tih dan zawng zawng leh khawhawi ngam lo a min siamtu a ni hi hre reng. Pathian thu pawh ni lova a ti. Mahse, a pasal Dave-a chuan, Thiani, khawvela ministry lian pawl kan ni a, rawngbawltu lar tak i ni a, i sermon pawh tawng engemaw zat a lehlin a ni a, chu chuan i pa hi i ngaidam thei lo vang maw? Chu chuan i pa hi i ni sak sak thei lo vang maw? Pathian thu i sawi ngam tawh dawn em ni? Tumah an rawih ve vak lo hnenah zawk Pathian thu lo thlen a nih chu. An rawih chuan lova Pathian thu sawi zawk khan a thei lo tlat mai. Tah chuan a pasal chuan na khel khawmin ti hian a ti ta ni, Thiani, nang pawh ngaihdam chawp a nung ve mai ni kha an ti chu Joyce Meyer mittui tla zawi zat lutuk a. Sorry lutuk. Kan sak sak em em ang ni e ka lo hre lo ni. Ngaihdam chawp a nung ve mai ka ni. In an sak sak ta. Sami pahnih kum khan a then chen a hre mai thei. Heta Lammualah hian PT chawp kha a lo kal a, Israel Rabbi te nen an lo kal a, thu an sawi a, ka la hre reng a. PT chawp in thu an sawi mai kha em va ropui em. Eng nge sawi kha? An fapa neih chhun kha misualin an that a, a thattu kha an hre reng mahse FIR an thehlut duh lo reng reng. Nakinah chuan bazar an nupa an kal lai chuan an fapa thattu chu hla tak atangin hmu a, PP Job chuan a nupui hnenah chuan thian ni en rawh le saw. I fapa neih chhun thattu i hmangaih a lo kal, va kal la, va kuah la, Isuan a hmangaih che va ti rawh. An pa chu en vang vang a, engmah zawhna a zawt lo. Kal vang vang ta, va kua Isuan a hmangaih che. Lo piang thar ta hlawl mai. Tichuan thlarau bo tam tak man tu lo ni ta. Mission vengtu pakhat testimony sawi ropui ka ti em em chu a fapa hi dik lo haw piang hian a lu chungah kut nghat a, a mut hmain lawm. Rei deuh deuh haw lo ten ka lo awm a ngaihtuahawm deuh deuhin ka lo haw chhunah eng a ti nge ka room ah min zui lut a, ka lu chungah kum khat a lawm thu in sawi thei zel na chhan hi ka hre duh a ti a, a nu chuan Bawiha chanchin thar han en ila chutah chuan ruang chhar tih te a awm fo a, chung zingah i la tel lo ringawt pawh hi ka lawm em a, Pathian nen an lawm thu sawi lo thei ka ni lo. A ni maw ka nu? Hetiang taka i fapa kaltlang harsa mai tawk chung pawh i lawm zel nun hi ka duh ve. Engtin nge ka nei ang? Kem ka lut duh, kem luh nan zawng ta. Tawpah chuan lo piang thar ta, rawngbawltu tangkai takah tunah hian chhuak mek a ni. Va ropui em? Amen. Changper leh Sangai tih pun ringawt a tum lo. Ei ban nawi ringawt pawh bawm ran saw pahnih ruh tham khawpin Lalpan a ti pung tlat. Kan tu kan fa Kemper sei tih pian thar ringawt a tum lo. Mi tam tak tan malsawmna ni turin Lalpan rah tam tak chhuah turin buatsaih duh a ni. Amen. Tih hi a chiang hle in ka hria. Vawikhat chu thusawi dawnah aw. Khawmpuina hian a kohhran hming chu ka sawi lo, kohhran hrang hrangah hian thu hi Pathian zarah kan sawi ve ta. Bial hnih khawmpui, thalai khawmpuiah hian Speaker pali an thlang a, chung zingah chuan min awm tel ve ni chu. Sunday chawhma thu ka sawi a, tichuanin Sunday zanah bialtu pastor in a sawi ni chu. Thu an sawi chiah chu pulpit atangin Bible a chhiar zo kha pulpit bulah khan kan thu nen mi rawn kap ta ngat ngat mai. Tukin zinga kan thu ngaihthlak kha TMF zirtirna, ramhuai zirtirna a nih kha. Ti ta nih chu ka meng ngam ta chiah lo. Inkhawm chhung zawng kha chu ti hian ka awm ta deuh ta char char a. Heng mipui mit zawng zawng kha keimah ah khan fuh a, a chhan chu Lalpa kha inpuang a, kha kha na ti tlat mai a ni, na ti tlat, Pathian thu sawi thei lo reng, kan inkhawm vang kha thu sawi lo zawk kha biakin kawtah khan min chibai lui lui mai, nawm tlak zual ten zanin chu mupui va dang lian deuh ve an ti a. Tichuan, thusawitu lo chhuak chiah kha Lalpan malsawm chu se la, ngaidam mawlh chu rawh se tih hi lang tlat mai a. Hmuhsit deuh na then tha a ti a, a ngaisang lo khawp mai ka chi mai kha. Lalpan mal a hmuhsit a si lo vang pawh a ni nge ni lo chu ka hre lo a, mahse Lalpan mal a sawm lo a ni ang. A tu ka ṭen dam lo tak tak mai. A ṭam hmang zo lovin damlohna avangin medical pension in a pension ta. Mahni khan a chanchin ka hriat zui duh vangin a number ka dil a. Ka va phone ang ka ti mahse ka phone ngam ta chiah lo a. Mahse an chhungkaw chanchin kan zawt a, e a ṭha lam pakhat mahin a um zui tawh lo reng reng. An ṭha lo em? Ka sawi duh chu. Sangha leh changper lam en chuan ṭawngṭai a tui awm lo. A tipung theitu lam enin a ṭawngṭai a, a en loh lam a lo pung ta. Pulpit tlang aṭanga khat ti taka min rawn khawh vak vak tu lam en khan chuan a eng nge maw i hriat a khat ti fak a min rawn tih leh han tih mai kha biakin kawtah khan chak awm a ni. Mipa an nia lo nge fair tih mai kha chak awm a mahse kha lam a ni lo. Lalpan malsawm che rawh se tih kha lam tlat. Amah lam en chuan maw min hmusit a sawi zawng a nuih dan te kha ka mitthla hian a la lang print chhuai ka han chak a. A tui awm lo thin a ni. Mahse Lalpa pawh khan Direct in min en a ngaihdam har a ti ve ngang a nia. A Fapa Isua Krista en a min ngaidam thei chauh. Kan hmelma min nei leh min hawtu leh min ertu leh thiktu te an awm em? I malsawm dawn thil vek dawn a nem. Anmahni ram en chuan malsawm har a ti ang. Fapa Isua Krista en la mal i sawm thei chauh ang. Anmahni en chuan maw i thulh i thulh a thei lo. Kei pawn ka thei lo. Kei kha chu ka chak lam. Tin sawi ta ila Pu Sapa a naupan lai chuan nu hrawlin a ti duh tak lutuk a ni. A fa tak zawk te kha TV an en a, an awm mai mai a, ani kha chu mawng hung hman miah lo a tir ngat ngat mai nih chu a han sual nu hrawn ni khan a tlin tak tlin tak tlin ngawt mai. Nu hrawn awmzia hrilhfiah vanlai nu hrawn maw tunlai nu hrawn chu ni tawh lo ang a. Thilfiahna atan tha hle mai. Lehkha an zir dawn deuh deuh a, nu ka tih tur ka ti zo tawh tiraw tih a pa lah chu lo ngawi tlat zel mai bawk sia maw? An hahthlak tak. Nu ka tih tur ka ti zo tawh lehkha ka chhiar dawn. Mu rawh a tlai tawh, khawnvar tui a hek. Current awm si lo ka ti an chhia. Khawnvar tui hmang kha hnar ti ung vek thei chi kha. Tah chuan mu turin a inbuatsaih a, lehkha te hi a zir ve hman lo. Mut dawnah Bible chang hnih khat tal a ti chhiar an tum a, a va bih duk duk a. A Bible ka chhiar tih ka ti elaw? Eng tan nge tih thui sawi dawn em ni pulpit ah? Tikhan mu sit deuh deuh na nia maw? Khup zan zan a ta tawpah chuan Sapa chuan, Ka nu, ka van khawngaih tak che. Len thuai thuai a duat che ka chak a ti. A nu chuan, I chak lo, len thuai thuai phuba lak i tum. Sual deuh hi chu mi hi sual ve tawh hi kan ngai ngawt mai a. Rilru tha lo deuh pawh hi chu maw? A ni lo, ka nu a ni lo, pawisawi lo chunga hetianga han awm theih hi a mak hle mai. Han indan dawn se, a la naupang si chhungte ber tur nei bawk si lo, a pa lah tawng ngam bawk si lo. A va han buai thlak tak. Tah chuan ka nu Lalpan hriselna pe che sela, eizawnna ka nei ve hma ka duat hma che chuan i thi hi phal lul suh se ti tawp. Tah chuan lo sei lian ta, amah pawh chu hna lo nei ta, a nu chu duat hman ta a. Tunah chuan an khawtlang dung zawng zawng a hausa ber a ni tawh. An khawtlang dung zawng zawngah Presbyterian Kohhran upa a ni a. Eitur nei lo, hmunpui pan ngai, damlohna avanga pawisa nei si lo ten an pan ber chu amah hlir a ni. Tumah kut ruakin a haw tir ngai lo. A bul ṭanna chu hau tak hle mai. A nu lam men chuan a tan a ṭawngṭai leh malsawm leh ṭhat chhuah chu a har viau ang. Mahse a nu hmangaih tho tu Lalpa lam a en a, a mak lutuk. Malsawmna kha dil lo reng reng kha mi ṭum khan. Mahse a nu duat a chak tlatna kha chung lamin a lo hria nia. Malsawmna an vur tak tak mai le. Mak tak tak a ni. Dilna chang kan hriat loh nen lam hian Lalpan mamawhtu te mamawh hi lo hre vek a ni. Hallelujah. Chuvangin vawinia hian e, i mamawh hi Lalpan a hre vek. Sawi dawn ila sawi tur a tam e. Chuvangin a tlem lam en lovin, a phurawm loh lam en lovin, a tipung theitu lam a en a. A en lo lam a lo pung ta, en lo lam an lo thar thin. Pathian kan zat ang malsawm rawh se. Amen.